thon thu ngai nom deuh kan ngai thaleang tun tuma kan thon thu ngai thlak tur chu Horizon ti ania hei thon thu hi chi hrang hrang kan lo ngai thlaveng kan lo soi ve to a then chu tluang tlam tak tak te ani lai na then te chu maksak riau te ani thina tun tuma mi po hi maksak zinga tel ni om tak ani Horizon ti kan ngai thladon ani man lai hian train rama hian mi fing tak mai jofuku hi a oma lekhabu a chiarna sa a chunga thu injiak te chu a theihngil ngai to lova akut pha a hre chiang angtluk zetin a hre chiang ani ramsa le saba te hne na tangin thuruk azira hnim pangpar le thingkung lung le thir atang te po in azir boka magic le poetry te philosophy lam te po a hre veka akum lo man to zong zong te po fin na nen a hmangani mi zong zong in an za ma se chu ti chung chuan a hlim lo hle maya a chan po a thin lunga thuziak a om wang ania chu thu chu danglam theina ti ania chu thu chuan a chhuna zanin om chil tlata a ti boy hle mai ni chu mai po chu lani lo jofuku hun lai ngei mai chuanin chaina ramaro rel tu om chu lal swal tak mai hi ania jofuku mi finga nun chu ati hrom sak em maya jofuku ka thing hmuna nightingale sawa ti so chinese thu cham mi te hla min sak sak turin zirtir te atia jofuku chuan finna na satak po nei ma sela chu kher chu ati theilowa lalpa hnera chuan khai o lalpa kapu thil dang engpo min dil ro ka peng che ka thin lunga thi sen senga ka nei te ni ma sela atia empire chuan min ngai pui mo deuh te I om dan te kha han en la chain rama hi chuan mi fing te hi an hlu lem lo te nia ke hi za lo tur ka niem ni atia mi fing chuan thil dang min dil ro ti ina chang le a emperor chuan ani chuan poini ni si Jessamine rim nei si min ron thonang che poini chu a engmoin alal hmel lar maya Jessamine ve thung chu ate in adang hle a alan dan po amol mang ve topa ma se chu ti chung chuan arima tui hle boxi chu wang chuan poini ni si Jessamine rim nam si chu min ron thonang che atia jofuku chu hnoilam en chung le ngoi rangin ading ran maya emperor chuan khaile he mi fing hi mi a ni hi local ula alu watan sakhal te u ati tamaya chu vele mi fing chuan kapu kanun na chu min zwa sak sham ro chuan Horizon lampanin longin ka chhuak anga chuta chuan thi theilo na hni ma towa chu hnim chu kala anga karon hon sak don che nia ti chuan chatuanin idamanga ro irel rang theidon ani atia emperor chuan an ngei to wanga chuta ani chuan kalta che ma se varei kwal vel lola ani lo chani ta na thalo ber a thleng mai don ani atia ti chuan jofuku chu a chhuaka azin kongro pui taka kalve tur chuan mi hwai sen tak tak azong mu boka chaina rama longpu ming thang tak tak te nen anin berema chuta longa chuan mamo tur ang zong zong a thiar luta rangkachak akeng boka engkim pe fel ani ta a thasari na chuan an chuak ta a chuti hun lai chu thabial lai ani boka ama emperor nge po chu tuipui kama chuan na ron chuk thavea tluang takle chak takin kalang che mi fing pa thi theilon hnim chu mi ron hon sakang che min lo hon nge turaniang I ron hon lo ni vai chuan nang le kalpui te zong zong hi an thiang atia jofuku chuan longa tang chuan kapu dam takin le atia ti chuan thli te chuan an long puan zar var te chu chemin tluang takin an jin kong chu an zo tran ta a long te chu a rituar tora hrui zen te chu an phe hlop hlopa tui phone te po chuan an long te chu a ron hlap hlup mai boka long mi te chuan khochak lam hoya an long an herkal pa te chuan an zai lo mai boka akal pui mi hwai sen tak tak te chu an hlim ngei mai ma se chena mi fing chuan malam enin hnunglam te a ena a thin lunga danglam theina ti injia ka wang chuan a hlim lo hle maya
chu tiang chuan ni tam tak chung chu khawchhak lam hoin jofuku a long chu an khalh zela ama baka longa hnathawk tet le a thian huai sen tak tak te chuan thil tam tak an tuar ani nisa lutuk chuan an vun te chu a em ngot ngota votin a hmet khawng le a an ril atramin an tui hal boka a then an dam lowan thi boka a tam zawk te chu pirates ho long suam hmang te nen an in be na an thi boka chuta typhoon rap thak set mai an tong le ta ngala chu thlipui na taka wang chuan tlang tiat tin tui ron phona an long chu a ron len thina long ngul te le ponzar te po chu a ron len bo zawa chuti rwal chuan an thil chek khom te le rang kachak te po chu kum khwa tan ala bo tel veka long mi ming thang tak tak te le a chuan pui mi huai sen tak tak te po chu tuya chuan an tla hlum zo ta a jofuku chaw chu longa chuan adam chhun ani ta ani khowar rantira chuan a han hoi chhuaka khawchhak lam hlataka chuan tlang hi a han hmuta a fialo rial hian chu tlang chu tui keplung rong angin a hmua tlang chhipa te chuan thingkung te a ding boka chung thingkung te chu an sangin an zar te chu a phar duai mai a mi fingpa chuan zoi sap hian horizon thliar kar chu khawchhak lama a awma chuta chuan tlang ro pui fusan chu a awmani chu fusan tlang sang laia chuan thingkung a awma a zar te chuan nun namak tak tak mai nei te chu an hli ani ti in a phun mol mola jofuku chu chawle shom takin longa chuan amu der maya akut zung tang tak nial po alek kang zolova engpo ni sela a chuan na long chu vaukam lama chuan mong changina tol zela chu tuipui chu apol phut maya a champut mai boka jofuku chuan hnim hring ngal meite le thliar kar pangpar moi le rong lar tak tak meite chu a hmua reilo te hnuah chuan tlangwa le nula rual te par thri keng chunga mi an lomna hla sa chunga local hi a hmuta a ani chuan tui chu dain long chu khomol lama chuan anni chuan tui chu dain long chu khomol lama chuan an hnuk pheita a jofuku chuan chung thalai te thawm hnaw le an ale sama thilrim tui tak tak te chu a hre theia an lo som lang chuan a long chu chhuah san ta a chu vele a long chu tui phone chuan a len bova a hmu le tangai reng reng lo ani a han hoi chhuah chuan thingkung te chu savo hmul pawh le rangkachak rawng nei te in an khat tlak te hmua horizon the blessed a kakalta e atia heta an zap rawng lamdan hi horizon the blessed atina ani hmela turkey po tukuli kan tita a kan tiang deuh hi ani in karing ti chuanin sava te chu moi tak takin an lo zain an lo hrama sir tin maya chuan ser thlum le ser mam te persimmon le pomegranate te theite te le lokwat te an lo kor ngiau ngau maya a leira lai te chu puan moi tak chuta pangpar chitin renglem an thui par ang maya ro pui hi ania chu horizon a mihring hlim em mai te chuan akuta lo chelin duat takin an lo bia a jofuku chuan avat mak vele ka kum hi upato ani ti ka hre to lo reng reng atia ani chuan enge kum upa chu ti in an lo zota ani chuan na po ka hre theilo atile a ani chuan enge na chu an lo tile a putar chuan ka thinlunga thu injiak tlat tikha a injiak to me lo mai a atile a e du tak eng thu ngei sei tak chu le an tile a thu chu danglam theina ani e atia ani chuan ani chu thu chu enge omje dangle ani yang antia putar fing chuan min han hril te u hei hi thina chu em ni atile a chuta horizon a cheng te chuan thina ti chu kan la hrengai ho lo mai an lo tile a japan a mi fing chu waso biobe a ania ani chu chain rama mi fing ang boka fing hi ania ani chu tarni lovin lano pang tak mai ani thunga mi te chuan an za in an hmangai a englai po hen a hlim ani ber mai an luam ti zong te chu mani chawa long thele tak tak hmanga tuipui chhuah te chu tiang tuipui hmun fian rela va meditate te ania trup kha chu tia mak taka in ngei tua muk taka in ngei tua a in meditate lai chuan a longa chuan a lo mu hil ta a
zan khwa maya amuthi lai chuan along chu kho chak lam panin aleng chho zela atuk zinga ron har chuan khwa alo eng or to maya tlang ro pui fusan lim hnuaiah chuan alo om reng to maya long chu horizon lui luanga chuan alo oma ti chuan iris par le lotus par zinga chuan long chu akar pheya waw kama chuan aper kai ta khovela hmundum berani hi le horizon the blessed a kakal thleng nin kin sia ati chul maya relote a chuan chu thler kara nula le tlangwal te chu an lo kalta a an zinga chuan chain ram mi fing po chu atel ve a an zawai mei chuan an la thalain an hlim em mei boka kan lo lo ma che una pa kan lo lo ma che chatuana wanglai omna thler kara hian kan lo lo ma che an ron tia thler kar theitui em mei an pe hnu chuan pangpar moi tak tak chunga chuan bokzalin rimoi intum ri rei te chu an ngai thla a chumi hnuah chuan thing hmunah te le tum hmunah te an tei kuala sakor chunga te chuangin sapelin an chhuak boka ani lo le tuipui tuilum nuam taka te chuan an in bual boka roi te thein an thil ti apiang mai chu a hlim om em zel maya chutiang chuan hun chu kal zel ma sela chhun ani ranga zan a om ve ngai lova a chan po an mut angai ve lovani chawle nat te po an nei ngai lova japan mi fing chu china mi fing hne na chuan avakala a hne na chuan kalong kha ka mu zo hau lo mai avatia jafuku chuan engthil nge thlenga unau pa helai hi chuan englong mai du lowang alo tia ani chuan du ang chumale unau pa min throi ho turin kalong kha ka dolom in lam kangaya chu thu digani chu atia horizon a hian ihlim lovem ni tin a han zota wasa be chuan hlim love a chan po ka thinlunga hian mihring lil neina a inziak tlatalom chuwang chuan ka buaya ka thamwang theilo ani ti in a changa jofuku chuan amak hle maya keipo thok khat lai kha chuan ka thinlunga hian thu inziak ve to thina chu thu chu danglam theina ti ania ma se om zia po ka theinghil to nang poin theinghil ve mayang atia japan mi fin chuan nilove ka theinghil theingai lowang atia ti chuan zinwak mi ro pui tak mai kang hlai hi azong huta a ane na chuan karama ka ina min lo hroi hota che atia kang hlai chuan apoi hle mai a chu tianga ka ti chuan i thi ngei don ni helai thler kar hi chatuana wanglai taka omna ania helai hian kumza chung i om to ti hi i hrenange i chhuah san ani chuan itar ani ti in hrianga chawna le na te po i hria anga i thi mai don ani ti in a lo changa waso be chuan engang po chu lo ni sela min hroi ho mai te atile a ti chuan kang hlai chuan a hnung chak tak me a chuan a phura a thlo pui ta a chhun le zanin chaw lovin ha lovin a thlok zela a topa chuan baw kami mu theem ti in a zota waso be chuan ka hmue pathian te chu fakin om ro se atia kang hlai chuan khoya nge ka hroi don chele i thi main hun tlem te chau i nei to sia atia ani chuan kang hlai fel karam leilunga nge pain kungte in phar duai na mun sanghaman tur thei takina alen azar phara alo thui thatna hmuna a hnena chuan min hruaya ani chuan min lo dom hlum theang min hruaila ani chuan min lo dom hlum theang atia ti chuan kang hlai chuan wasa be chu sanghaman tu ke bula chuan a ngat ta a sanghaman tu chuan lo pom kanga a oma chuan wasa be chu a beita a kumkhwa dam thei tur hi kania ma se ka thinlunga hian thu a inziak tlat sia atia sanghaman tu chuan engthu mo ti in a lo zota mi fing chuan mihring ngil nei na hi katar ta hle mai min lo kwa hnai te e khai ana chu atia ring takin awa chumi hnu chuan aron nuya aron thode usiai seya athita sanghaman tu chuan taksa nei zong te kaldan chu ani hi atita kha zong kha kan thon thu ngei thak chu ani e dokta